tun truma chuan paho satak nom sibbol le nula le nom chen na lam ngai na tak le a chia lo chan chin kan ngai thale dona he thil hi oi om lo ko parap thlak nima sala India ram chunga atak ngai thleng ania ngai thatu te in mi troi omna ka han ngen le a like le comment le share lama te chan mi han lak pui le turin kan som le chawani e ami shimpui thata ansa eitu tun chuma kan ngai thlak tur hi India ram ko pui ber Delhi Bulmei Noida pia nithari khuwa thil thleng ania nithari khuwa cheng te mir theite te ni in nitin in lo fa chopa ei zong ania chung ko nu te po ina oma fa te en kol theidin huna anding bik lawa nu ber te po Delhi ko pui lama ni tin langin mi om pui ten na an phak to ken an thok ve sam hloma chutianga no pang en kol tu mu mal le ngai sak tu nei talo no pang te chu kum sang ni paruk January tha changkhan chin hriat lovin an bo ta zeu fo maya an nu le paten police a report han thelut ve bok thina nima sela police lam ero chuan an ni mir thei tu soi te chu enga vakan lo beng khon te chiam lo niang chu chui zui po a lo ngai reng lowa heti lai hian police te hian report an don te hi chui zui in lo bo zui sela chuan hetiang khopa tual tha na rap thla hi thleng tam man hian arin om lo ani ti chuan hun kal zelin mei thla an han chuan kai mek chuan nithari khuwa chuan no pang kum ku atanga kum som palin kar no pang som pani vel lai mei an bota a ti chuan mei ni sari alo thlenga kum som paruk emo som pasari bor vela upa payel chu bo vele ta payel hi bo zinga upa ber ania payeli pa nandala chuan afanu bo thu police te bula chuan no pang nu le pa dang te ang bok chuan wa thlen vele ta police te chuan no pang dang bo ta nu le pa te an lo ti to ang boka lo pal zama lo nam nu le mai chu an tum le ta nima sela nandala la ero chu no pang dang nu le pa te anga ngoi bo mai chu atum lo bur mai le chutianga police ho laka beisai anei lo ta ka chuan nandala chu bei dong ve mai du lawa ukil aron ta a ukil in lo ron ang chuan ka fan bo hi police te hian min jon sak nge ro se ti in session court a lekha a thelu ta ni session court lam chuan lekha an don chu an lo ngai poimo em meya nandalan lekha a thelu a chuan no pang som pani vel lai chin hriat lawa an bo thu le police lamin pakhat ma an la chui chu lo thu te po chu aziak lang tel boka heng te awang po hian court lam po hian a lekha thelu hi ngai poimo ta po an reng ani ti chuan court chuan thu chu siamin chin hriat lawa bo ta no pang te chin chu chui chuak ngei tur chuan thu chu siam ta a he case chui tur hian team san po adin tangal boka payelipa nandalan kota lekha a thelua in zia zel dan chuan afanu payeli boni mei ni saria chuan auto mangin nithari khuwa in pakhat building D5 a kala auto aman hne na chuan min lo nga kolok ro fair ka val lok ange ti in in ha tira auto driver chuan min som panga lai ang ha nu po chuan a passenger chu alo let thei ta si lowa payeli luna building D5 lam chu panin doorbell ava metta chuda chuan chialo pakhat chuan kongka chu lo hongin driver chuan heta ron lut a passenger in fare ala pek lo thu an soi chuan chialo pa chuan chutiang ang mi an local lo thu le local ni oma a soi te chu an let le na arei to thu in lo chang tameya nima sela auto driver chuan gate bula ka nga renga chutiang anga lo chuk tu ma an om lo tu ma ga mulo shim tin a chang vele ta nima sela chialo pa chuan an chuk to ati miaw wang chuan auto driver po chuan lungoi lo takina let san le ta police ten an thudon an bo zui du si lo awang chuan nandala chuan a thai ang to kina fanu chu zong zela mi sang hne na a fanu chan chin chu azot kola a to pa chuan a fanu auto man driver chu mu fu lau in heng te hi a thei ta ani hetia chin hriat lawa bo te chui tura order chua ta ka chuan nandala chuan no pang bo te nu le pa te hne na chuan police hne na FIR thelu thale vek turin a fuita ti chuan report te chu an thelu thale ta veka
police te chuan case chu an chui tan ta a mission ran an zona atang chuan thil pakhat an soi thu mun vek an tha thei ta a no pang bo te an hmu hun na ber chu building D5 bul vek ani ti chu ani he building D5 hi nei tu chu Punjab mi Sumdong house tak Muninder Singh Pandher ani a Sumdon thil vela US le Australia kartuna jinkual deuh rang thin ani chung ko pa ngai le hung tak an nia he in hi kum sang ni khan le in hunenga mo chen chu an chung ko in an cheng thina nima sela anupui fanau ten Punjaba an du le zo ko wang chuan Punjab lama anin son le a pa Maninder Singh Pandher ero chu nitharia anina hian cholte mangin atlo khat to reng thin ani tuti chuan Maninder Singh Pandher chuan an chevel no pangchin hriat lawa bote bona hmuna chuan an inbul building D5 mun chu rin hlel ania payeli bona a po chuan ama ngei chu rin hlel ani ti an hriat chuan police lama a hmel hriat tha thuron angin Allahabad High Court a sual kawin case and file zong chu dot vek ani thu le an pu ming chian na mei ani thu a thlen ta a nima sela Allahabad High Court chuan a thu thlen te chu nolin chui ngei turin police lam an hriat tir ta zoka kan hriat thau angin court thu reng hi chu kalmuanga kota zual kaunan le court thutluk na lo chu hun chung po hi payeli bo atanga tharuk zet aliam man hial ni police ten chin hriat lawa no pangbo te chui na ngor taka an tho tan meu chuan December thla an kai der to mai ni no pangbo te an hmu nun na mun he building D5 a hian mi pahnih che cheng an oma chung te po chu in nei tu Maninder Singh Pandher le a chialo Surender Kohli te an ni ti po an han hre chho le ta zela Surender Kohli hi Uttarakhand State Almora district a cheng thin ni in nupui nei lai ni in fa po phani anei to a kum sang ni khan na tho tur zong in Delhi a pana chung ko pakhat Karnala te ina chuan ACM turin a thokta a ei rel po athiam hle ni in an soi Karnala te hena chuan kum sang ni pathum thleng a thoka Karnala te le Maninder Singh Pandher te hi anin hmel hriat that awang hian hetia Surender Kohli na atanga chol po hian Maninder Singh Pandher te in lama hian om zom ngal meya Maninder Singh Pandher nupui te Punjab lama anin son nu po hian invel en kol le Pandher alo chol changa ei lo siam sakvel chu anna ani chun zom ta zelani June sang ni paruk December ni somthum pakhat chuan police team te chuan building D5 chu lu chua en fi tur chuan thutluk na an siam ta a ti chuan building D5 chu in chung te le kotlai te chu uluk tak chuan han en dik ta a nima sela thilrin hlel om le diklo mu an nei mei lo awang chuan police then khat te phei chu an kir le man hiala nima sela an zinga pakhat ngei tha thei lo chuan in hnung lama tuiluan kor chop tak mei chu va en le sama chuta chuan polythene lian lem lo te in phun pur deuh chu a hmuta nual meya ti chuan hriat chen le zual deuh tum chuan polythene pakhat chu molin a pir chhuak ta a hongin a chung om han mu chi chuan mihring ti sa le taksa bung sang ani ti a hrengal meya arap lutuk chu phudor in a person dor thei hial ni ti chuan a thian then kat te kawin an senior po an hril ngal boka korbol lo le chopnok taka chuan polythene enga mozat thui tak thleng chuan a om ti an han mu ta ka chuan luikor te chu ti fai tur chuan hlo fa an kauta a kor tang chuan polythene var te sen te adum te an la chuak ta nual meya polythene hi bag somli ve lai an la chuak ta ni chung polythene chunga chuan lu le ban le ke bung te alo veka heta hian mak deuh chu mihring taksa bung sang an hmuah hian an ngawng atanga an pumchin zong hi khoya ma hmu tur reng om lo hi ani police lamin an record dan chuan heta hian mihring lu hi som pasari lai hmu ania heng mihring ti sa an hmu zong te hi forensic lab test turin an thon vek bawk ani kumsang ni pasari January ni khata chuan police te chuan building D5 nei tu Maninder Singh Pandher le a chialo Surender Kohli te chu an man ta a he tual thana ra phlak tak hian rampum a fan chuk ngala Delhi atangin nitharia chuan news reporter an tlan lut ngal ruya news channel ranga an live nga supa
no pang taksa bung sang le lu som pasari ngot mai tui chepe na lui kora char ani le an ko chunga bo vek ti new satanga mi puin an han hriat meu chuan mi pui a thon na sat dan chu na mai lo takani police te chuan Muninder Singh Pander le Surinder Kohli te chu thu zot ve in handop viau ma sela an du thu sam chan na le in pon na an nei thei chuang lawa chuti mek lain thuleng waga kum ni liam ta khan mishing taksa bung sang poimo ruk ching doctor pakhat chu man lo ni to a chu doctor chu Muninder Singh Pander thian nai thakania tuna la Muninder Singh Pander te tui cheluan kora chuan no pang ruang chu po an ko chung pakhat ma mu tur om lovin char an han ni le ta ka chuan Muninder Singh Pander hi mishing taksa bung shal ruk na hian a in nam hnoi ani ang ti te chu a lo ri chuak ta nol mei boka police le mi thiam te chuan thei top chuin an han chui chho ta zela no pang thin le kal te chu shal ruk lo ni ta po ni se an hnung zang ru le nak te le thil dang pakhat ma mu tel an nei lo awang chuan taksa bung sang shal du awanga tol thana an ngai thei ta lova chu baka Muninder Singh Pander hi hun rei lo te chau chola lo ho zeu zeu ani awang hian a lo ho hun le no pang bo hun hi in mil thein an tha thei ta lo ani ti chuan Muninder Singh Pander chu na sa zokin han top le ta voi tam tak thu an han zo ta ka chuan Muninder Singh Pander chu in pong ta no pang ru bo le thana chuan in nam hnoi lo thu le chol manga a lo ho chang ero chuan nula a hruai ho thin thu te chu a soita heti lai hian police te chuan fin fian a dang mu be sain Muninder Singh Pander te in chu an vadap le a heta hian an be sayang nge in kum sang ni paruk mai ni saria bo payali mobile phone ngai chu an vamuta police te chuan Muninder Singh Pander chu zot fi in na mai ro chu Muninder Singh Pander ero chuan tu mobile nge ka thelo ati tak tata wang chuan a chialo Surinder Kohli chu an zot vele ta Kohli chuan an zo na chu atir lama chuan a chang thadu lo hle maya a pe hel na a zong char maya nima sela a topa chuan a tang zo talowa payali phone nge ani thu chu a soita chuti chuan Surinder Kohli in pon na enga chuan Muninder Singh Pander chu thu an zot vele ta Pander chuan chol manga ron ho chang hian nula adu thu phone in Delhi lambia in an lo supply mei thin thu a soya chum khat chol manga alo ho chum kum sang ni paruk mei thla chuan mei chia supply le tura Delhi lama biak le chuan nula kal thei tur an om lo thu in an lo chang ta sia Pander chuan mei chia ama mo sia wang chuan a chia lo Surinder Kohli chu mei chia kau tur a hriat le hriat lo a zot ta ti chuan Kohli chuan mei chia chu phone in a kau sak thu Pander chuan a soita ani Muninder Singh Pander chuan police nena call gal te ador thin thu chu a zep lowa nima sela no pang ho chu a tha an ni lo ti le kum tling lo ka khoi ngai lo tia a tan na sat em awang le an han chui zel na po Muninder Singh Pander chuan do ta soi lo ni in an chata chutiang ani ta ka chuan a chi lo Surinder Kohli chuan engwanga khang no pang zo zai te kha that nge ani ang ti in an han chui chho le ta chuti mek lai chuan mi puilam thin rim so sang na sa la chuan police an nor na hle a CM thlengin dem le soi sel a loa chutianga mi puilam an nor na sata zara chuan no pang bo ta te case file sak du lo tu te po suspend an ni ta hiala chu mai ni loin police te chu team thuma in thenin amma aina sa le ngor zokin case chu chuina an bei chho ta bokani mi pui thin remi Muninder Singh Pander le Surinder Kohli te chu an khoi mai lo nan mun hima police ven him na nuaya da boka akhat tokin Surinder Kohli chu police chu an thu an zo chenga nima sela Surinder Kohli chu alu lulin engma asoi thadu reng lo maya atong chuna la chuan a pu Muninder Singh Pander chu pu thu ka tum reng boka police chuan an ti dan le thu zo dan chu thlakin ipu po a in puang vek to a in puang ve mai ro engwanga no pangkhati zo zai kha that nge ini ti te chuan an han dop chho le ta an man atanga ni thum na chuan Kohli chu a in puang ta shramani a in pon na an han ngai thlak mek chuan thu zot fi tur ruma om police pali te chu ruma tang chuan an tlan chuak hi la police pani te phei chu an luak bor maya
an zinga pakhat chuan an senior hnena chuan a in puan ka ngai thlaka tang khan ama sokara pin ka ten lutuk ka zo chhun zom thei to lawang ati hi ala nima sela ani hi mi in puan na lo record tu le mi thiam bi kan i awang hian an senior chuan tlom ngai chua lut le sham tur chuan a thlem thlu le thei ta shama thu zo fian a room a chuan police som lai an lut ta surrender college chu a ke le kutte an phua thale nu no a ti chuan thu chu an zo chhun zom le ta a police thu zo fi tu ma sa te an lo tlan chu chan kha thil om tak an renga surrender college chuan an lo pang tha te ko chung chu a du lai thlangin kukara a phita chumi nuwa chuan kang min le in alo ei thin hi alo nia mi pa ngai tan chuan thil ra pom le ten om tak ani reng ani surrender college an dop na in puan zel dana chuan a pu lo zin chang chuan a pu chuan kolgal aron throi fo thina zute an in ho thina college ngai poina in ve thina hetia a pu le mei che de kho saklai hi a pu te room kong khar ong atang hian alo bi thla fowa chutiang alo ni ta ka chuan college thin lunga chuan it na sula lo lu fo thu a sayani tum khata pu ron ho chuan nula ron throi ho le nge ya heta po hian a pu te chetla chu kong khar ong atang chuan alo bi thla le nge boka atu khu alo war chuan a pu munendar singh pandar chuan an halama man mo deuh awangin nula chu otoko sakalo hotir mai tur chuan surrender college hena chuan a cha a college chuan a pu om lo chu rem chang ala in nula chu a pu in a sum pek za pek ve a mut puetan som ta a nula chuan om puite chu alo mut niam ve aniang chu college maya chuan a beng ta thui meya college thin rem lutuk chuan nula chu khoile tin a rek lum ta a are lum nuwa po chuan a ti sa chak na hri khlak nan chuan a mang le ta a chumi nu chuan bathroom a nuk phein a taksa te chu chandarin a ko chhunge chu kukara chuan a phit min ta a ki chuan a eita ani he nula surrender college na tha hi police lam chuan a hravek ma se mi puya an puang zar talo ani hemi tum hi surrender college tual tha na masaber ania heta tang hian mishing sa ei chu zong changa anei che ka niang chu he atual tha atanga ni som panga aliam le nu january sang ni paruk kuma chuan an chen na in bulvela no pang in fiam chu sweet le chocolate nei tur te pe in a thlem le ta a ti chuan in chunga hruai lutin no pang te chu a re khluma a re hlum nuwa po chuan nom chen nan du to kin a mang le phota chumi nuwa chuan an taksa te chu bathroom a chan somin an lu le ban le an kong chin hnuai lam te chu polythene sang sanga da in an in chung atang chuan in hnung tui chelwan kora chuan a pe thlata thin ani hetia tual tha azong chang na chan ni a langta chu anin che vela hian police te hi zu in turin an kal fowa nima sela mi bo zong le ngei ven ang an om ngai lo nima sela mi bo zong le ngei ven ang an om ngai lo awang te le man chu ani lo awang te po hian a huang tau pha ani te po arin omani ti chuan surrender college chuan mi atha atanga ani som panga na zela chuan anin bulvela no pang in fiam de chu sweet le chocolate ei tura thlemin athat chho ta zelani hetia no pang thlema atha hun hi chhun re lai takani thina wang hian mufu anom ngai lowa koli po hian mi mu lau tak chungin film khur taka ati thin thua in puan na hian soitel bokani he tual thattu huai sar tak mai hian ami tha te reng hi apong sual vek baka an sa te hi ei vek boka police ten atual tha chan an zo chuan chunglam mel chho hu chung hian alo thleng top mai ani ti bakin atual tha chan hi a soi lawa dam tlak po kani lawe min khai lum mai ro atirangot mai bokani surrender college pui le achung ten apoi khoi an han hriat chuan oi harsa an tia surrender college pa ngei phei chuan do ta ni si lo chuan khai hlum tlak ani khai lum mai ro ati top mai ani surrender college chu dasna zela da ania tun thleng hian court ro rel na nga kin la tanga CBI record atang chuan court in no pang som pahnih te case chu aching fel to in henga te hian tual thattu college chuan voi som pahnih khai hlum na case a or to in nei tu munendar singh pandar po khai hlum tura chung thurel ani zet nuwa sut le ania kumni liam ta khan beila chhuwa tir ania an mu nun ber chuan an khuwa chandigarh ta an muwa chuta tang chuan vo in ni thleng hian a omna chin hriat loin ala rel bo ta reng ani surrender college case or me khai hlum tur chung changa hian death penalty sign ani to a
death penalty sign ni to chuan khailum tur ti chiang to a san khat chu media lam chuan koli chu mirut zela roi pe ni nga khailum ani don ta e ti thu an dong ta azana zan chuan media te chuan supreme court lam an pan tanga la tuna hian tul thattu koli khesi ala zolawa no pang a tha zong zong te khes chin fel zo vekani ma lo chuan khailum thei ani lo ti in court chu an norta supreme court chu thukhom ngalin an han ngei tu thale ta court chuan surrender koli khailum na order chu asut le ta ani hetia an boi neu neu chung hian zinglam dar khat ari der to dasna zel le merut zel in kar hi dar kar ni vel thlan ania surrender koli chu zingdar nga khailum turati alo ni to awangin code le kha mirut zela keng phei le tur chuan traffic jam nen khotlai alo om to sia fix le tv live mangin mirut zel chu hriatir anita a heta hian dakar ni emo dakar khatin hantlai sela chuan koli hi khailum ani man ngeyang tuna hian surrender koli chuan an khailum na hun tur ngakin zela ala tang taringa no pang atha som pasari jinga som pania chuan voi som pani khailum na thu a ortowa no pang panga atha kheisa hrem na tur ko chuak ngakin tuna hian zela hun lamang me kani